rong bol tu te zinga tunge ma ne hun nei ngai poi mo deuh anga lang ma se bo pel zia tho chunga rei deuh tho soi 20 khe du chuan han hoi vela mi thu soi la ya mutlu ve je emo mutlu nge ngei ho hi ani du khop mai an ti zuan zang tha lano pangle mi thar idea nei tha le phur thil hlen zung zung du mi le ro man na tha tak tak nei zung zung mi hi huai tu lu be tan an tlak ngai lo a chan chu a huai te mil to ka kaldan a in ama mil to ka thil kal pui tum fo ba ma se huai tu pui bom du ta ne ro to thu sam an ni thung huai tu lu be chu thil tu zung zung mi ni lo kumle experience tam lam deuh to ni se thon thu don thiam mi chuti chuan ama sa kan so yang mi suang to na le idea te khi atok te chawin akal pui thiam thei jok thrin agwala thil ti koptrau music zir lam zir lekha zir inkhel zir mechanic lam zir poni se heng hian ainga ma ro pui lo le lo ling lo to lekin kan chuak thrin chuti ang do chuan ko khana mi pakhatin mo phurna chel koptrau hian ainga ma lo tling lovin a chuak ve thei mai lo mo ngai zong nei huna chau ngai zong nei dan nupui pasal nei huna chau nupui pasal zon dan fa nei huna chau fa te angkol dan hetiang hi chu exam hall thu to nuwa anot le khabu zong chop angani to wangin apas that tak tak thei to lo anti a huna lo thlen ma exam hall kan thut ma loin ma khwalok chu kan ti tu nga kan da lo tlang pui veka fa nei to hu ta na lom nupui pasal nei hun to ta na lom ngai zong nei hol ta na lom kan ti tlat zer anti ole thin lunga thu vei zong nei ni chuan comment lama lo soida te chuan chung te chu kan kon ti chuak ve la dom nia